Hello. Voin hi thotan ni Monday, December ni ani a. Voina hianin kan school te Naupang sport kan nei pui dawna. Chuanin hei kan sport na hmun tur kan pan dawn mek a. Chuanin Naupang hi an phur hlawm em a chutiang bokin zirtir tu te pawh kan phur ve em a. Hei kan Naupang te hi an in puah cha na sa a. Nimin atang ten zirtir tu ten enge house flag ti vel te I an ken tur ang vel te buai puin in lama te kan hon tira an work po an ron ti tha em a ti chuanin hei voina chuanin day 1 le day 2 angin kan kal dawna voina chuanin football le 100-meter race shot put ti vel kan ron khel dawn ani hei kan ti na hmun tur kan pan mek a chuanin I preschool hoin school a an hmang zo to an hmang mek a an ni pon an hman zaw lama zirtir tu te kan om na hmun ah hianin an ron kal ve anga hei a hmun pawh a nuam em a ti chuanin chhum pawh ala zing nasa lutuk a zing dar riat le a chan ve bor vel ani a boruak hi a thiang em a chuanin kan Naupang te pawh an phurin thei tawp chhuah turin hei I tran an la so a chuwang chuanin eng team ber nge chak dawn ti kan lo thlir anga I team hi group li in kan thena chung te chu hei hi greenhouse hi Ashoka house te an nia greenhouse Shivaji house le Pratap house le Ranjit house te an ni tuna hianin hmeichhia junior girls ten 100-meter race an nei dawn mek a ai an ti na vel tur te lines te checking kan han nei chiang lawk a chuanin an mah ni pawh field lama an lut tawh a an in puah cha mek ani hei an lo tlan tawh dawna yellow house red house blue house le green house te aw go hlute I le stroya I an thlu a adang chu an chak tha par khawp mai hei hi senior girls te an ni le a an thei tawp an chhuah ve mi kan Naupang te hian chuanin senior boys an ni le a hemi video hi kan han shoot na chan chu an mah ni pawh in an kin zela te en let an duh hunah te pawh an en let thei nan chuanin senior boys chu kha tawh a va le lo let le tur ani ta a chuanin tunah hianin hei shot put an nei le dawna senior girls le boys te an ni chuanin hlute I tangin kan tran dawna hlute hi blue house ania hlute I chan hi mi Susana I an thil chawi khi a rit ve ang rewa maw keji riat nge keji som pahnih an tih kha chumi chu ania chuwang chuan an ni ang rual Naupang tan chuanin a har ve em ani sang ki mi Uniki I
Parvati rai chuanin round ni in an tia tuna hlute I atile dona round ni na hi chu around masa ai khai ati dan po an lo thiam deuh hleka maw shot put hi practice pui vak lawa an ti ania adon nei khanin ti dan te kan han in shilani kumlama po sport cha hianin an lo ti ve deuh an lo ti ve thin to a chuma se school naupang hi angai reng an ni bik lawa a thar te an ron oma a then nin min chhuah sana rem ruata thleng thui hle mai tuna Red House leader Gerard thleng thui khop mai minala thiam lutuk Izaz Ahmed Enrica thui lutuk lâu ti dễ lắm lên mình hùa hay anh fans te hian in an au phur thiam be khop mai a Jonathan a tuna around ni na masa ai thui zok lat maiผมทะลมครบไหมchuanin hei hi senior boys te junior te ole hei hi junior boys te final ani to in ka siamo final anya yellow house le green house te anni hay an noi sip sep lutuka ma se an thiam ve hlom reuh lutuka an thei to pan chhuah ve ni an in khel hi a hmu nom lutuka heta linesman alvin a po tan big nei ni om takani a hlim khop mai chuanin heta hianin junior girls ten three-legged race an tile dona chak zok ilo thirang tunge chak ber tur ilo thirila an ne par khop mai tuna boys lampang in an lo ti ve le anga junior boys te an tran to dona tuna hei an lo in ready to a miss moi po sarmanga po atang khop mai van thiam em high jump mai chia asang ve reuh lutuka kan kong puitling kong chen de nya cái ni po zuang in la kan thei do mai thei ni
hei an ni chu an la zuang zak zak theia an thiam khop mai tuna hian final round ni to donin ka hria a ta chu ti khan an tla topa an fans te hian ti hian an en thupa mo an ma ni team theu hi an tran hlom em em a no tran le to dona o a chemya lo ni thiam hlom khop mai an la in fit trak trak khop mai tuna hei PT sarin sarem an ti ve don na o tha ani po a thei vak to bik me lo so a ti che jok no pang ai pon mo kam no pang te an fit ania tha chu sang deuh to ni atan chuan har ve tur tak ani high jump hi chu mo thiam hlom khop mai participant te zong zong hi an ma ni to ka an thiam ve ka ti chuanin vo in tan chuan hei kan lo bang to do na thir tai tlang to pa khan kalkonga khianin school bus nga ka na inline sup supa an lo thau me ka ni nak tuk lama mi tur po a hmu nom don lut tuka di hian an ba suan a tur thawin an in line thina a hma saber hi ke kal hawan nya veng hnai te te ba sa chuang ve lo hawan nya chuan ti hian sang atangin kan ron la le a then te thei an in fit rak rak khop mai sang deuh thui deuh an kal to pon an la ron khong kho bai thaw mo ole khati rong khatun tuma kan video chu chu ni e bye